Zo video channel ah ka lo lawm a che. Tun tumah chuan hla hrang chet dan hmuhnawm tak tak te, dangdai tak tak te kan ngaithla leh ho dawn a ni. Tuna kan hmuh hi khi thla hrang thinchhe tak a nih hmel a, naute a paih thla tawp tawp mai a ni. Helaiah hian recorder an vuah a, a sound vel khian record a ni. Kan hmuh ang khian dawhkan atangin khi thleng te a paih thla lawp lawp mai. A sound ah hian an record a, thlahrang thinchhe tak chu a ni ngei ang. Naute pawh khi chhuat ami khi a chhuih leng nge a paih leng lawp lawp mai a ni. He thil ve thung hi kan hmuh ang khian khi eng emaw tak chu zan an nei a record an tum a ni. Mahse an hlau hle a ni tur a ni kha. Tunah khan an tlan chhe nasa mai. Hei hi a va kal phei leh a. Hei ve thung hi tuna kan hmuh ang khian khi khilaia dawhkan khi a khawih tu awm si loh khian khi a che vel a. Wheel a nei a khi dawhkan khian khi. Mahse nawr tun awm lo. A hmuh theih miah bawk si lova. A insawn lawp lawp mai bawk si. A tawpah phei chuan khi a nawr liam thak a nih kha thlai. Hei ve thung hi light angin khi awm ve thung a. C_C_T_V na lak a ni a khi khi light khi torch light a chhun ngawt chu ni lo tawp mai khi thil pawh khi. He thil ve thung hi kan hmu ang khian khi restaurant ni awm tak a ni a dawhkan bula chair khi khi a che lawp lawp mai a mahse a khawih tu ti tu an awm si lo kan hmuh mek pawh hi kawngkhar a inkhar zawk a nih kha thi laia rin bial chhunga dawhkan chunga thil pawh khi che khi ti che tu chu an awm a ni. Helai lukham pawh hi a intheh leh tawp mai. Tuna kan hmuh ang khian garage khi a kawngkhar chu inkhar a khi mahse zawi zawiin a inhawng riai riai mai. Mahse hawngtu mihring an awm tlat lo khi garage kawngkhar khi. A chhungah khian tum an awm bawk si lo va. A sir vei lamah hian khi a sir ding lamah zawk a ni aw. Thil engemaw tak khi rawn theh chhuah lungtum hlin ang tak te khi a awm a helai te hian a rawn intheh chhuak a mahse khi khi ti tun awm miah si lo a ni tuna kan hmuh ang khian khi hmeichhia khi a mu tui leh hle mai mahse a bula kawngkhar khi khi zawi zawiin mihring tumah hmuh tur awm si lo khian a inhawng riai riai a khi pawh khi mak dangdai tak chu a ni khi a rizai pawh tunah khan a rawn pawt hlim a helai vei lamah hian eng. Engemaw tak kha a thlawk de zeuh kha i hmuai maw light a on a khi a mang ang hle mai mak a ti a khi a light ni sela khi khi a nih dan tur eng nge a rawn inthlak zawk zawk mai a rawng pawh khi thil var thlawk kha i lo hmuh ngei ka beisei he video ve thung hi a kut bula glass no awm khi lo en reng la. Khi thil khi mak tak maiin a rawn keh sawm buaih mai a ni. Mak pawh a ti hle a ni khi pa pawh khian. Hei ve thung hi driver ina thla hranga tawna lak fu a ni a. Khi kawng lai khian a lo ding ngut mai. Kawr var a ha ni ngei tur a ni khi pawnfen var kawr fual var a ni ber ang chu. A ding reng mai a khi thla a ni khi khi. Hei hi thlawhna chhung ve thung a ni a a fiah lo khawp mai a he video footage hi khi lai khian camera hian eng emaw lak fu a nei a khi thil rawn lang a awm a ni thil dum rawn lang sam sei ang tak a rawn lang kha camera man hian a hmu thut mai a a hlau hle a ni khi lai khian khi tuna red circle chhung ami kha i hmuh ngei ka beisei. Awle ka tih zawng kha tun tum video mi chu ni sela tawk phawt mai rawh se.